Aw, hei zaninah Pathianin hun tha tak mai min pe a, Pathian khawngaihna kan chang ho va lawmawm hle ka hria a. Nichin an sawi tak ang khan hei battalion hei chhungkua atanga sei lian ve tho ka nia, nu ho second hand buaipui zia pawh ka hria a. Nu ho tena fridge thar thenawm ten an nei chuan nei ve chak zel, boruak quarter boruak te pawh hi ka tem pha ve a ni, kum sawm dawn quarter ah ka awm a. Chutah chuan ka lawm em em na pakhat chu hei hi a ni, ka seilenna police chhungkua ah rawngbawlna ka nei thei tur hi Pathian khawngaihna a ni tih ka hria a. Pathian fakin awm sela, Pathian ropui ber rawh se. Tichuan zaninah hei crusade kan tan dawn a ni a, Pathian khawihna dawng turin inring ang u tih hi kan rilru in buatsaih ang u. Chu chu zaninah hian kan rilru kha Pathian inpuan a hmu tur hian inhawng em em mai phawt ila, chu chu a pawimawh hmasa ber a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tichuan introduction hi kan nei ang a, e. Ka pa puar lal dai lova lo ding sela umm ani hi Pu DL a an ti thin a ni. Chuan tlangval Lalsangzuala umm Pu R Lalzarliana a ni a, khitah khian khi camera in thla la a, Pathian ina rawngbawlna pek chu khi khitiang khi a ni a. Khi ve tawp mai khi ni tikhian. Chuta ka sawi duh chu rawngbawlna hi evangelist tih chauh hi lo ni lova, upa tih lam chauh hi lo ni lova, biakina kan tawp thin avanga politics a Pathian Lalram thlen thei lohna te, kan hna Pathian Lalram thlen thei lohna te hi a pawi em em ka ti a. Chuvang chuan Pu Zara ang hi kan mamawh niin ka hria. Thu sawi a tum ve lem lo. Mahse, a rawngbawlna Zara Renthlei YouTube channel kha in en chuan sermon tam tak, mi tam takin an hlawkpui thin a rawn dah chhuak thin a, Pathian ram a zau nasa em em mai a ni tih te kha kan sawi tel leh duh a ni. Tichuan, i a hmasain ti hian han sawi lawk ka duh a, kan team hi New Covenant Spiritual Ministry a ni a, Pu BS-a khan a va sei ve a ti a, ah spiritual ministry ti mai rawh ka ti a, spiritual ministry rawn ti ta a, a dik tho a ni, a duh ai hian a sei mah mah thin a, spiritual ministry tih pawh khan a sawi thei a, kum 2018 ah a team ang tak chuan rawn kan bawl chho va. 2018 hma lamin keimahin Home Crusade te tiang khan hmun hrang hrangah Pathianin min kaihruai a, Pathianin a hnathawh min hmuh tir a, khatiang khan kan kal chhuak ve thin a ni tih te kha kan sawi tel duh a nih chu. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Zanina kan thupui tur chu Pathian thu inthlak danglam che rawh se tih hmangin Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Hebrai Bungli chang 12 Hebrai Bungli chang 12 Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a. Khandai hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau, ruhtuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tumte hi a hre nghal thei a ni. Chanchin tha Marka ziak bung 13 Chanchin tha Marka ziak bung 13 chang 31 hi kan chhiar ange. Chanchin tha Marka ziak bung 13 chang 31 Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo vang. Lalpan a thu kan chhiar te kan zat a mamin sawmsak rawh se. Tawngtai ang. Hallelujah Amen Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan fak che a kan chawimawi a che. Hei Lalpa Police Kohhranah rawngbawlna hun tha min siamsak leh ta a. Police Kohhrana kan rawngbawlna hnung ber chu kum 2019 ah Second IR Battalion Khawzawl ah a ni a. I inpuanna kan hmu nasa em em a. Danglam tum tam tak buan hneh loh nei nasa em em mai Police ten Lalpa Thlarau Thianghlim thil tih theihna an chang a, anmahni buan tum lam ni lovin Thlarau Thianghlim zawkin an nun a thlak thleng hmel te kan hmu a. Lalpa, zaninah he Mualpui Police Kohhranah ngei pawh chu chu i thlentir leh dawn avangin kan lawm e. Lalpa, danglam tum thin kan ni a, mahse kan danglam thei si lo. Zu leh ruihthei thil tih duh tawh loh kan ni, mahse tih dan kan hre si lo. Lalpa, i thu ah chuan danglamna hi a awm a, i thu ah hian zalenna a awm a. Lalpa chu i thu a zalenna, damna, danglamna chu zaninah min zirpui la. Kan zir chhuah theihna turin Thlarauvin nangmah min awmpui ang che. Lalpa, zaninah hian nangmah chauh lo ropui la, chawimawina lo chang ang che. Min tibuai thei Isua hming kan do dal e. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Tihian kan sawi hmasa duh a, hei, a hmasain tia sawi ka duh chu chanchin chanchin tha hi chi hnih a awm a. Tirhkoh te bung 28 ah chuan tir tirhkoh Paula'n tian a ti a, Tirhkoh te bung 28 a kan chhiar ah chuan Isua Krista chanchin leh Pathian Lalram chanchin ka hril thin a ti. Ka thinlung min hneh em em tu pakhat chu chanchin tha pakhat hi chu kan tuipui a nuam kan ti khawp mai, kan tih tel loh khawngaihna. Pathian in min khawngaih a ti hian a hlu ka ti, khawngaihna kan tuipui tak tak mai chu pui tak a ni. A nuam e heti mai hian chhandam kan ni a. Danah ui re suh tih te ngaihchak a mi mila piang ui re tih a ni a, bazar ah kan ui re sup sup. Danah tumah tling zo kan awm lo, mahse Isua'n min thih chilh a. Chutah chuan Lal Isua avangin vanram kawng hawn sak kan ni a, hetah hi chuan kan chiang. Mahse tun kan crusade hi rawn chhim kim ula tih ka duh chhan a awm ta a ni. Khawngaihna chiang si sual hneh lo kan pung nasa em em mai a. Kan tih tel lo khawngaihna, hei police helam hian thu thup lo a, kem an lut nasa tawh tih hi hriat reng mai. Nu ho pawh a ni tho. E mahni kan kem phei chu maw pui tak a ni. Champhai a nia a TV in an la a kan sawi leh pek a. Lunglei Lunglei a nia te ti la Champhai ah ti teuh mai ang aw a hardcore ho Manipur leh Mizoram zel zawng zawng a tang chhuak vek tawh te khan nia pui khawp mai a rawn inkhawn khawm a kei hei ka pate ve ang reng sia tin ka hmel i la naupang ve deuh bawk sia Mahse inrinaiin ka upa fang a nia, ka in uluk a, ka naupan hmel mai mai ni hi. Chutah chuan an rawn kal khawm, speaker an hre lo va, min rawn kuah, tunge speaker? Ka insawi duh miah lo va, ah sawtah chuan a awm a, speaker kha lo hrilh la, councillor i nih ka ring a, sual thu atanga intan chuan kei chu ka haw nghal a ni mai. Pui khawp mai. Sual thu ah te kan chiang em em. Tak tak hemi hi maw? Khawngaihna chanchin tha kan tuipui. Tirhkoh Paula'n chanchin tha pakhat chauh a hril lo. Khawngaihna chanchin tha a hril piah lamah Pathian Lalram chanchin tha hril tel tlat chu chuan nun a ti danglam a ni. Chuvang chuan zanina kan sawi tur pawh hi khawngaihna chanchin tha mai ni lo Pathian Lalram chanchin tha kan sawi dawn a ni. Pawimawh dawn khawp mai. Kan sawi chho zel dawn. Ringtu i ni a, i nihna mai piah lamah i chanvo te pawh kan sawi dawn. Chuvang chuan he crusade hi kan chhim kim chuan thlarauah zalenna nasa tak kan tawng ang tih kha i kan sawi tel duh nih chu. Le! Pathian thu inthlak danglam che rawh se tih hi he crusade ah hian a hmasa bera hman ka duh chhan a awm a. Danglam tum kan nia dik tak chuan hei police chhungkua seilian ka nia ka hriat chian em em mai chu tunge i pa eng i pa enge hnathawh an tih chuan police kan tih chuan zu in tur an ngai thin a na ka ti tak tak zu in tur an ngai nghal ringawt mai te zu ngawl vei ni tura an ngai nghal ringawt mai te hi a na hi ka ti lutuk thin a ni college ah te kan kal a kan pa nihna te min han zawt a school ah te kan pa nihna te min zawt a Police tih chuan zu hi lang nghal tlat a, tin chhungkua han kal ila police chhungkua buai kan tam em em mai a, ruihtheih thil a bik takin zuina a ei a tih buai hi kan tam lutuk a ni. Mahse chuta ka thinlung a awm lian em em mai chu khang in pasal te hei in pasal te kha maw zu hi an ti duh lo a ni lo an hei an ti duh lo a ni lo. Zu ngei te hian duh ve lutuk asin. Camping ah te hian an lut ve fo a, zu te ruihtheih thil te thil hrang hrang hi an duh bik lo reng reng. Helai zinga lo kal hi tam tak zawt ila zu ngei duh em ti la aw kan ti vek ang. Chu chu kan nihna chiang tak a ni. Mahse keimahnin danglam thei la chuan maw duh ho hi danglam thei se la chuan zu hi a rem tawh ang. Kan danglam thei chuang lo a nih hi mak ka ti lawm chu tak chu. Chuvang chuan engtin nge kan danglam ang? Chu Pathian thu chu nung takin engtin nge keimahniin a lo thlen ang a, chu Pathian thu chuan engtin nge kan hneh theih lohin min hnehpui ang tih hi zan inah hian kan zir hotu chu a ni. Nu hote pawh dik tak chuan thlarauah kan tui em em rual hian maw hei kan ful thei lohna chhan te, kan fate hi maw Lalpan min enkawl tura min pek a nia. Home Crusade te kan tia ka sawi thin chu, Home Crusade kan kal a ka sawi thin chu, min rawn ko hi ka sawi sel reng reng lo cheu. Mahse ka hrilh ang cheu, Pathian thlarau in nangni a kal tlang cheu nih chuan in fate nunah hian thlarau rah nasa takin a lang chhuak thei dawn. Chu chu ka sawi thin a ni. A nihna tak takah chuan fate kan duhthuin kan nei ngawt thei lo. Pathian khawngaihna zarah kan rawngbawlna Pathianin mal min sawm thin a. Fa nei thei lo, fa nei thei ta tam tak kan rawngbawlna kal tlang hian kan tawng ve tawh a. Min rawn bia hi an tam lutuk a ni. Duh duh hunah fai kan nei thei lo reng reng. Nupui ka nei anga fa ka nei mai ang tih a thei lo reng reng. Ka sawi tum lai zawk chu fa kan nei a, Pathianin min enkawl sak tura kan ngaihna hi heti zawng hian sawi ka duh a ni. Eden huan enkawl leh ven hi Pathianin kan kutah dah, mihringte kutah dah. Pathianin i fa kha thlarau taka enkawl tura a pek che a ni a, Lalpa rawn enkawl rawh ti vak vak si a, nang leh kei thlaraua kan inchiah zawp si lo chuan kan fate an danglam dawn chuang lo. Dik tak chuan maw kan chhungkaw damna tur atana pawimawh ka tih chu nu leh pa thlarauin a chin ral kan awm a ngai tichuan kan dam ang. Hei ka mawl a maw kei chu ka sawi pawp pawp zel dawn nia, in duh leh min hau mai dawn nia. Pathian min pek hi chu kei chu ka sawi pawp pawp zel mai a, vawikhat pawh ni lai zanah ka ding a, sawi pawp mai a, banah min lo chang a, vawikhat mah ka tih ang khan sawi tawh chu an ti. Mahse a sawi zel tho. Pathian thu chu a nihna kan sawi ngam lo avanga dah Pathian thil tih theihna thleng lo hi a tam lutuk. A nihna sawi mai hi ngaiin ka hria. Police chhungkua quarter ah te pawh kan awm a ka hriat chian em em mai chu tui hi ringawt a ni lo. Thlarauina a chiah zawp reng nun hi a pawimawh zawk. Hallelujah va han tha tak, kei tluka hallelujah ring thin in awm lo, kan pastor pawn min hau ngat tawh. Hlimpui khawngaih takin biakin chunga khatiang em em a ring chuan hallelujah suh kan thianpa hi a lo la na deuh a. Thianpa kha a lo la na deuh a, Pastor John a va thleng a, Hallelujah! a ti khum sak a, a rau lo ve khawp mai ka ti a. Hallelujah te a tha, kei pawh ka Hallelujah nasa thin. Lam te hi maw a va han tha tak aw ka ti a. Hnung tawlh zah thla khawp a Isua hnung zui tur. Kan che chhuak lo lutuk te hi sual tih leh awl tlat asin. Kei chu lam mi ka ni lo kan tia, zu in mi chu kan ni ve tho si. Tak tak nung tawl za thla khawp a Lal Isua hnung zui tur a ni. Chet map tur. Nakinah ka testimony te pawh ka la rawn sawi ang a. Chutah chuan ti hian sawi ka duh ta a ni. Kan lam kan tui nu leh pa Pathian thu a tui hi a dik reng a tha lutuk. Mahse tui em em si hian thlarau in a chiah ral miah lo leh a chin ral miah lo nun hi a awm thei ni hi a ni. Nu ho thenkhat pawh an han awm khawm leih leih chuan maw ui thiannu Pathian min ngaidam se mi ka rel ni lo se an ti rel zawt zawt mai ni. Tui em em thlarau in an zia chin ral miah lo te a thlarau a zelen thei lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan harh thar a ngai. Tui ringawt ah thlarau a zalen lo. Thlarau in a min chiah ral chiah in kan chhungkua danglamna kan thlen dawn alawm. Chu tak chu zan inah te hian kan hriat a pawimawh niin ka hria. Ah, ka van tui nghal ve. A ki ka la sang tlatin ka hria. F ki ah hniam leh ang e. Ka tui thei khawp mai a, Kohhran zaikhawm ang deuh hi ka nia. Kohhran zaikhawm pawh an zai an zai an zai tui chawp ang deuh hi. Ka sawi ka sawi ka insawi tui chawp zel mai a. Chutah chuan danglam kan duh Thlarau Thianghlim hi a pawimawh lutuk a, ti hian kan sawi eng e? Hebrai bungli chang 12 ni china kan chhiarah khan Pathian thu chu a nung a, thil a ti thei a ti. Chuta ka thinlung min hneh em em mai chu heta Pathian thu a ti hi Logos a nia. Pathian thu Logos dawtah chuan a nung a, thil a ti thei a ti. Ti hian sawi ka duh ta a ni. Pathian thu i chhiar ringawt hian i nut a thlak danglam dawn lo. Vawi 20 chhiar chhuak rui thei thil atang hi ka hre tawh lo. Kan counselling mai chu. Ka chhiar chhuak nasa ve lutuk, mahse ka danglam thei lo reng reng hi tia. Bible chhiar chhuah intihsiak te hi maw a tha reng a, amaherawh chu kan chhiar chhuah tam avangin Pathian thu hi kei min thlak danglam dawn tihna a ni lo. Kan chhiar nasat avanga min thlak danglam tur tihna a ni lo. Enteh u, Bible in a rawn sawi chu Pathian thu Logos kha a nung anga thil a ti thei dawn a ti. A awmzia chu hei hi a ni, Pathian thu kan buaipui dan tur chu chhiar liam ni lovin nung khawpin Pathian thu kan buaipui a ngai tawh. Chu chuan kan nun a thlak danglam ang. Zaninah hemi Bible chang hi ka chhiar anga, Isua'n phiar tih lai bung 14 ka chhiar anga, bung 14 ka chhiar hnuah naktuk zanah 15 16 ka chhiar leng a tih a chhiar zung zung, bung 14 a chhiar a, tin i nia chuan a kal hleng kut leh chang a, duai duai mai lo kut a dawn a, puithiam leh lehkha ziaktute chuan chhiar chu kan chhiar zo ve mai, mahse min thlak chuang lo. Zaninah hian back to the Bible. A awmzia chu maw? Nung khawpa Pathian thu kan buaipui chiah hian chu Pathian thu nung chuan kan nunah thil ti theiin hna rawn thawk a, danglam tum a ni lo. Pathian thu thil tih theihna khan kan hneh thei lo, min hnehpui thin lo. Pastor fakin awm rawh se. E khai en teh, kei tluka Pathian tih danglamna zawng nasa, Pathian inpuanna zawng nasa en awm ang aw te ka ti ve rum rum thin a. Prayer Mountain hangi lunglen tlang khi Salvation in an siam Prayer Mountain in kal tem ka hre lo a, tiang ah te kar khat chaw ngei ten ka han an riak a, e Pathian tih danglamna leh inpuan a hmuh ka chak lutuk hi zawhte min zui reng pakhat hi a awm a, a rawn zui reng mai a, meow a rawn ti a, Lalpa nge sawi duh i nei vantirhkoh te khan emaw ka ti deuh vek tawh a ni. Tui te kha ti hian bottle ka chhawp a ti khan pakhat tal i uain ah chang tur a ni ka ti a, Isua hming uain ah chang rawh chang rawh hi ka ti. Ka nun hian Pathian hnathawh, Pathian thil tih theihna, mur chuai, hik chuai, khu chum chum, Amen tiang vel hi ka chak ve thei lutuk. Ti hian maw ka kut te min khawih se ka ti a, tian ka ban kham a, a kham lutuk te ka dah thla tawp a ti a, phar nawn leh a, kan sawi mai mai ang a. Pathian in puana ka duang a ka hmuh thei lo lutuk kha. Prayer Mountain ah khian biakin a awm a, chumi kawtah chuan cement a awm a, kawr ka phelh a, kekawr ka phelh a, ka mu a, Lalpa in puan hma chu zankhuain ka mu dawn. Mahse teh a inpuang lem lo a, vawt lutuk kha maw zing dar hnih velah ka room ah ka lut leh. Chuti khawp chuan Pathian khawi danglamna te, Pathian inpuanna te hi hmuh ka chak thin. Mahse ka tih fuh tak em em mai chu khalaia ka va tih tluk tluk lamah khan awm lo reng reng a, mahse kha kha a tha lo tih lam a ni lova, a tha. Mahse Pathianin a ka nun min phun nghehna em em chu inkhawm a zawh tawh hnuah thiante an leng luih luih laiin room ah ka inkalh hnan a, Pathian thu ka zir thin. Pathian inpuan a nung ka hmuh te hi ka hallelujah chhuak leh ringawt a, hallelujah ka ti ka hallelujah chhuak a, nuam hi ka ti em em. Kan kohhranah camping kan nei kan harh em kan harhna nasa em em mai a, kan lam a lamah ka duh tawk lo, ka haw a room ah ka inkhung leh a, Pathian thu bawk ka buaipui leh thin. Ka chhiar a, Lalpa ka chhiar liam mai mai lo tiin kan sawi ange. Lalpa min hrilhfiah hma a nung a awm hma hi chu ka mu dawn lo ka tia, ka tleivar chang te awm. Chuti khawp chuan Pathian thu hi nung khawpin keimahin lak luh ka duh thin a, chutianga Pathian thu keimah lo nung chuan ka hriat miah lovin ka nun min phun nghet zel a, ka hneh thei loh min hnehpui zel a, ka tih thei loh min tihsak zel a. Chu chu lawm, sual chu hneh kan duh. Bible chuan taimak chhuah leh zual rawh engtikah mah in tlu lovang a ti. Tam tak kan tlukna thin chu maw thlarau a kan that chhiat vang. Thlarau a mi taima reng reng hi an ding nghet thin. Tak tak alawm, camping ah an chhuak a, tui vel tu councillor rau an chang a, councillor awm chhung chuan khuang pawh a rang khawp mai, tlawng dung tlawng dung tlawng dung tlawng dung tlawng dung tlawng dung a tia khuang a rang lutuk. Thla hnih vel a ral a, khuangin dung dung a ti chho tan a, chutah tak chuan lawm taima ka ngaih. A boruak ni tawh lo. Peih loh em em lai pawha fianrial a Lal Isua buaipui chhunzawm thin te hi Pathian thunungin a phun nghet a, anmahniah sual hnehna kawngah thlarauin a hruai thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Danglam tum lam a ni lo. Le. Tichuan le, Pathian thu chu an nung a, thil a ti thei a ti. Danglam tum tawh suh. Nung khawpin Pathian thu buaipui la, taimak lo chhuah rawh. Vawikhat chu kan thianpa tilak ah ei zu lama buai em em mai ania, mi rawn kawm a, thianpa sim ka duh a ni tia. Ka hria alawm, i sim duh zia te chu. Chuan tihian ka zawt ta a ni, Thianpa, sim i duh a, Pathian i duh em? A in ang miah lo. Ruithei thil tih tawh lo duh ringawt ah hnehna a awm lo. Pathian hnaih duh te zawk hian sual an hneh thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zu tih tawh loh a ni lo, Pathian hnaih ro, zu tih tawh loh tih vel kha buaipui a ngai lo. Engtinge ka danglam ang tih pawh kha buaipui a ngai lo. Pathian hnaih ro u, tichuan a nin a hnaih ang che u, amah nen chuan hnehna kawngah kan kal dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zu hneh kan tum a, Pathian kan hnaih paih bawk si lo a. Chuvang chuan ruithei thil te hneh kan tum a, Pathian kan hnaih paih bawk si lo. Hei tak hi kan mu tan a ni. Pathian thu nung khawp a la luh, lak luh hi a ngai. Chutah chuan engtin nge chu Pathian chu chu keimahnia an nun ang? Pathian thu chu keimahnia nun dan tur chu hei hi a ni. Midang tana Pathian thu buaipui ni lo. Mahni tana Pathian thu la lut ngam apiang ten Pathian thu inpuan a nung an dawng thin. Vawikhat chu kan thianpa hian hun a nei dawn a, min rawn zawt a, Hlimpui, i sermon ka lo copy a ti a. Chuta ka rilru kal thui em em mai chu a ka ui lo pawn ka pe reng bawk a, ka sermon chu ka ui miah lo va. Mahse ka thinlung awm lian em em mai chu min chingraltu Pathian thu lo hi chu maw eng ang pawn din chhuahpui ila tuman an sawtpui lo. Kan nun pawn a sawtpui lo. Thalai ho ah rawngbawlna kan nei dawn, thalai tuin thalai chen ula ti kha chhiar leh mai ang. Tiang vel hian keimahni a thawk tak tak lo. Zanina kan thusawitu Pathian khawngaihna zara kum sawm dawn rawngbawlin kan kal ve tawh. Zaninah hian tun thleng hian maw ka duh duh thu ka sawi ngai lo reng reng. Naktuk zanah hian enge ka sawi dawn pawh ka hre lo, naktukah fianrial hun ka hmang leng a Lalpan min pe leh ang. Keimah nung lo hi chu sawi ka tum ngai lo. Chuvang chuan Pathian khawngaihna zara ka thu sawi Pathian ropuina ni sela an nung a thil a ti thei thin. Zaninah hian Pathian ropui nan sawi ka duh chu hei hi a ni. Kan nun min chingral tura Pathian thu kan lak luh ngamna zelah Pathian thuin kan nun min chingral anga keimahni kan bula awm apiang te pawn hlawk nan lo tel anga kan fate kan nun thlengin danglamna a lo thleng ang. Nung khawpa engtinge Pathian thu kan buaipui ang? Keimahni tan Pathian thu buaipui ang. Thenawm nu vei awl lutuk. Ka sawi thin alawm Kristian chhungkua an ti hian. Kristian chhungkua thupui an hman chuan e thenawm nu pi reng hi rilru awm tlat zel lo inkhawm ve se aw kan ti. Tak tak alawm. Tunah pawh hian e battalion ah hetah in inkhawm ta a, kan thiante inkhawm lo kha rilru ah kan put tlat chuan maw a dik thei lo. Zaninah hian keimah tan a ni. Lalpa keimah min ching ral rawh. Zan he crusade ah hian keimah min kal tlang hmasa ber rawh ti thei apiang te Pathian thunungin a thlak danglam thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Midang vei reng chunga Lal Isua hnung zui hi chuan nung tak tak a awm thei ngai lo. Le, pahnihna ah chuan tiang kan sawi leh duh a, Lal Isua thusawi kha Farisai ten an chhim ve reng. An danglam chuang lo. Mak asin aw. Isua thusawi an chhim ve reng, an danglam chuang lo reng reng lai hi a mak hi ka ti lutuk a. Isua thusawi a nun tehlul nen. Mahse maw, Farisai te Juda ho te chuan Messiah an lo hai chiang khawp mai a. E, Juda te zalenna tur Davida lal thutthleng ah thu nga an tia ngai ropui lutuk. Mahse an nghah Messiah kha maw? A seilenna pawh Nazareth miten engah mah an ngaih lo, Nazareth khua ah thil tha a chhuak thei em ni? An tih ah khan a rawn seilian sia, an hai ta a ni. A awmzia chu hei hi a ni. Engatinge Farisai te pawn Lal Isua thusawi nung lutuk kha an danglampui zawh lo kan tih chuan thil dang a ni lo. Ngaihdan nei sa leh duhdan nei sa Pathian thu dawngsawnna reng reng ah Pathian thu kan peng per thin, kan sawtpui thei ngai lo tih zanin a sawi ka duh a ni. Nichina ka sawi tak ang khan camping leh crusade chhim ve viau tawh kan ni. Dik tak chuan maw Mizoram a rawngbâwl hi a har lutuk tak tak. A har zia chu maw ka hre tawh. Ha sawi tur pawh ka hre leh tawh. Ai pawh hi ka hre tawh ti vek. Ngaihdan nei sa leh hre tawh nia inhria ral si lo nunah Pathian thunung hi a thleng thei ngai lo. Ni ve tawh ka inhria, lo hre ve viau tawh inhria, kal rei ve riau tawh inhria, sawi tur nei ve riau a inhria thinlungah Pathian thunung hi a thleng thei ngai lova, Pathian thunungin an nunah danglamna a thlen thei ngai lova ni tih te kha zaninah kan sawi leh duh a ni. Hei i. Kha kan Commandant khan a sawi a, First Battalion MAP ah rawngbawlna kan nei a, inhria in ka ring a, lut te in awm em? Kha a bupui a khalai camp vel lai khan keini chan kha First Battalion MAP ania leh Mamit pawh kan kal a ni. A pui camp ah chuan pui ka la tih ber a ni. Thusawi an ngaihthla an ngaithla ve reng a, tian an ngaithla thap. Mahse an rilru ah chuan ka tlan chhuah chuan min suspend dawn. A ni tak tak a, hei ka comment te hian a hria ang a, khami game awm tluan lo suspend. Edu zanin ah pawh hian maw comment te in thu a rawn chhuah a, i peih lo chung chung hel deuh chung i rawn kal pawh in awm mai thei, nawr lui deuh te pawh in awm mai thei. Kha kha bo vang vang rawh se. I awm tawh sa sa, hel thinlung ni lovin, inhawng thinlung, i rawn thu tawh sa sa, Lalpa min kal tlang rawh, min ti danglam ve rawh tih thinlung zawkah hian Lalpa in puang thin. Chutah chuan le khami First Battalion MAP ah chuan Hei Evan lo ni ve zuai tawh hi ka counselling a ni, police a nia maw? An hre em? Pathian thu hriat zia chu chumi ziakah chuan chu chu awm a, hlimpui a nih chuan chumi chu a nih chuan engtin nge ni theih? Hemi ziakah hian hemi a awm a, chumi chu Bible changah chuan tih a sawi thla par par a. Evan da leh a ni, Evan da. A hre em? A hre lutuk. Hriat kha danglamna ni se a danglam nasa ngawt ang. Mahse Pathian thu hriat tam hi danglamna a ni lo. Tlawmte thinlungah Lalpa in puang thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Inhawngte thinlungah Lalpa in puang thin. Tlawmna thu sawi chung hian a chapo thei sin tak tak. Ah, nakinah ka testimony ka la sawi turah ngai ila. Lalpan min khawng a, Lalpa khawn ni hi tha vak lo. Lar ve maw inhriatna riau thlarau sualin min han pawl kha e, bazar ah te hian tunge thla min lakpui ang aw tih melhin kan meng zuk zuk mai ni. Pui tak a ni. Mahse Lalpa rawn chet chuan fawk a ni mai. Zanina ka sawi duh lai chu hei hi a ni, hriat tam kha kha pa khan danglam nan hmang ta se, a danglam chiang ngawt ang a hre lutuk chutiang ziakah chuan chu chu awm, chu chu awm, chu chu awm. Mahse kha kha danglam na a ni lo. Lalpa, he ka thu ngaihthlak hi keima tan a ni, ka inhawng e. I kal tlang theih ni turin ka inhawng e. Zero naah hian lawm Lalpa i rawn number one thin. Zero kan awm ngamna hmun apiangah Lalpa hi a che thin a ni tih hi zan hian ka sawi duh. Crusade kan nei kan nei chho dawn. Zero in rawn lut la, Lalpan min khawih ang. Vawikhat chu hei tlangval Frederick-a te hian Kan vengah rawngbawlna an rawn nei dawn a, kan vengah Venghluiah hian Kohhran, Presbyterian Kohhran pahnih a awm a, hei tlangval Sangzuala hi Aizawl Kohhran a awm a ni a, kan veng tho a ni a, kei a Venghlui a hluna awm kan ni ta. Frederick-a ten an Kohhranah rawngbawlna an nei dawn, an chhim chak em em khawp a, mahse hei ka pa pui reu reu hian a ngai lo. Khi lamah an inkhawm nasa dawn a, nangni chu rawngbawltu in ni a, he lamah inkhawm an tlem dawn, he lamah inkhawm tur a ni. Tih a, ka lungawi lo. Chhimna chance kan neih ve hnai ber kha ania. Ka chhim ve chak em em mai a, mahse pa thu kha awi ngai tlat mai a, ka awi a. Kan biakinah ka va lut, oi zai kha e, ei. Khawvel hi bo a bo ngawih ngawih ka tui lo lutuk a, inkhawm an kal tlai si, ka la thu hma em em leh nghal a, mutthluk in ring sa in ka awm, kan thusawi tu tur kan hmu phei chu amah pawh hi a bulah ka tia, ai. A tawng dan kan zir thin ki khat chauh a sermon sawi thin nia. Pathian chu lo ngai ta ang u, u naute u, heti a tan ve viau pawhin u naute u hi tia ti kha. A thusawi dan tur zawng zawng kan hria ka tui lo lutuk chhak lama an thawm hei tlangval Sangzuala te kha nga tinge open air kher an ti leh ka tia an thawm kan hre pha duk duk duk. Helai zai ka ngaihtuah thei lo reng, inkhawm ka ngaihtuah thei lo, helai an boruak ringawt mai kha rilru a awm a, up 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 hi ka thin luah khan khi lam boruak ringawt khan ka rilru a awm a ni, ka tel ve chak lutuk, ka lungawi lo bawk nen khan. Ka thin a rem a ni kha mi zan kha dik tak chuan. Mahse, chhungte thu awih kha a ngai sia. Mahse, chulaiah tak chuan Thlarau Thianghlim hian ka thinlungah chiang em em mai hian hei thinlunga thianghlim te ah Thlarau Thianghlim a zalen thin tih hi ka thinlungah hian a rawn ri tluk tluk mai tih chu. Chutah chuan e Lalpa, a thusawitu lam a ni lo. Kan inkhawm boruak rau leh rau lo lam a ni lo. Lalpa, ti hian ka chhung a, ka inhawng ang a. Lalpa, ka inhawng ang a, min khawih ang che, ka ti a. A inhawng khawp mai a, a hma mut thluk tum kha an en vang vang a ki ngai char char in a sawi. Ronaldo chu chuan ka ti a, chu chuan ni Lalpa ropui a hre. Mahse kha mi zan ang em em a ka hlawk kha ka la hre lo, ka ti. Chuta ka thinlunga ka vawn reng tak chu maw? Zoram rawngbawltu leh Zoram Kohhran hi a boruakah chiah kan buai a. Thinlunga inhawng apiang tia eng anga boruak hengah pawh Lalpa che thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian boruak rawn khelh kan tum miah lo. Engtinge boruak a awm ang tih pawh kan tum lo. Hei, engtinge kan awm ang tih vel kha rawn tih kan tum lem lo. Mahse ho i inhawng tlang ila, kan thinlung dik sela, Lalpa min khawih rawh tiin chak em em in tui hal ila, he kohhran in harna a thleng ang. Harna i thil ho te a ni, tlanga i tawngtai lam pawh kha harna a ni chiah lo. He, tawngtai te hi maw khan tawngtai a Farisai tawngtai kha Lal Isuan an hau a, an hau dan tak a, eh a ti ka ring a Isua khan. Hei nangni ngatinge khawlai in tawngtai, in pindan chhungril ah tawngtai rawh u tia kha kha keini hi khawlaia tawngtai thin kan nia, tawngtai nasa em em mai a, zing dar khat velah treasury ah te rambuai hnawh chhuah tur te ka zawng a, hmel dum deuh ho hei hian a pai ang kan tia, kut kan nghat chawih zel mai a, chhuah rawh hei an tia. Mi kan tawngtai thin a, khawlaiah te kan au a kan tawngtai thin a ni. Ngaizel thleng te ten kan tawngtai a, kan kal kual thin. Chu chu mi ten min hau nan hian Bible in engti nge tih, i pindan chhungah lut la tawngtai rawh tih kha hlimpui in tih vak vak hi a Bible lo, Bible lo ti thin a. Mahse a awmzia Isua sawi awmzia hian lo hre lo a ni. Farisai te kha pawna an tawngtai kha Lal Isuan a hau a ni reng reng lo. An tawngtaina thinlung zawk kha Lal Isuan a hmu a, miten tawngtai tam min tih se, miten tawngtai nasa min tih se, mi miten tawngtai thiam min tih se, an thianpa ang deuh a ni, an tawngtai tak tak chu Lalpa tuifinriat hnuai bera chak ai te enkawltu pui tak a ni. Miten tawngtai thiam min tih se, miten ah Tawngtaina sa min ti se ti thinlung nena an tawngtaina zawk kha Lalpan a duh lo va, Lal Isuan kha kha a duh lo a ni. Chu zawk chu a ni. Dik tak chuan pindan chhungril ah pawh inkhungin Lalpa Mizoram pum huapah keimah chiah min hmang rawh ti ti la pawna tawngtai ho nen khan kan inang reng. Awmzia chu maw thinlung a dikna zawkah Lalpa a che thin. Harh tum a buai lo, harh tum vak pawh ngai lo, thinlung thianghlim ila, kan thinlung dik sela, inhawng ila, Lalpa chu in ring tawh a ni tih hi zanin ain ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah pawh Pathian a che nghal a ni, a nuam ka ti zai te kha kei lam nasa thin hi ka ni nakinah pawh ka rawn chhuk mai thei a ka hre lo va, a nuam hi ka ti lutuk zanin te kha kan thinlung inhawng zel ang. A tawp ber a ka sawi duh chu hei hi a ni. Bible chuan ti hian a ti a, Buh chi chu Pathian thu a ni tih Luka Bungriat chang 11 ah. Buh chi chu Pathian thu a ni. Buh hi tuh tur a nia, kan tu apiang kan seng dawn. Zaninah hian maw thil pakhat ka rilru awm lian em em mai chu, engtin nge ka danglam ang tia buai lovin enge ka seng luh tih hi kan buaipui ngai tawnin ka hria. Kan tu apiang kan seng thin. Luka bungruk chang 43 ah phei chuan thing tha reng reng a ra chhia a, thing tha reng reng a ra tha a, thing chhia erawh chu a ra chhe thin a ti. Luka bungruk chang 43 ah a inziak. A ra lam a ni lo, thing a that chuan a ra tha. Simple hle mai. Thing a chhiat chuan a ra chhia. Kei pawh ka pa hmel tha a, ka hmel tha mai a ni. Kha kha a ni zel. A inchhuang lutuk ang tih chu ka hlau mai. Simple deuh si hi kan tum ul lutuk thin a maw? Kan danglam kan han tum a, tlangah ka ni hnih vel khan tawngtai Lalpa min khawih danglam rawh. Tawngtai zawhah kan rilru kan veng leh lo a, kan seng lu a dik leh lo va, kan danglam thei lo alawm. Chuvang chuan a pawimawh em em mai chu zaninah hian danglam tum a buai ngai lo, zu nghei tum a ngai lo a, ruithei thil tih tawh lo tum a ngai lo. Zanin atang hian Pathian thu keimahniah tuh ila, chu chuan kan rilru a thlak thleng zel anga kan danglam telh telh dawn a ni. Engtin nge kan danglam ang tih ai chuan enge kan seng luh tih hi a pawimawh zawk. Chu chu a ni. Pathian thu hi seng lut tam ila a rah a tha mai. Kan buaipui ang apiang hian kan rilru a control thin a, kan inngaih ang apiang hian kan nung chhuak bawk thin. Zing dar hnih vela kuk tura inngai chu a kuk a kuk ang zing dar hnih ah. Biakin kawta zung tur tur tawka inngaih chuan i zung i zung mai ang. A awmzia chu maw kan rilru ah hian Pathian thu pawh hi kan seng luh tam poh leh Pathian thu awmzia kan hrefiah telh telh a, rinna hian kan thang telh telh a, kan nghet telh telh a, kan hneh thei lo hi mak lutuin chu Pathian thu kan seng luh chuan min hnehpui thin. Tunlai mistiri hmanrua ka hrilh ang che u. Tuboh, Chheni, Ufar, Pasal tha thawnthu. Nilenga pasal tha thawnthu sawi ngaithla Tan pulpit a rawn ding a, nung taka thusawi har tawh lutuk. Thil ho te te a kan ngaih kan seng luh tam lutuk hian thlarau ah min ti chak lo. Chu chu ni tawp. Zu chu nghei a duh a, mi rel loh pawh a duh a, a thlarau ah chhan pawh a duh a. Mahse nilenga ngaihtuah pasal tha tawntu kap thianga chuan a inrin loh lai takin han hallelujah na tur hi a vang em. Kap Thianga chu silai chuan an rawn tin a, Hallelujah! A vang lutuk! Ka nuna ka tih fuh em em mai chu maw? Thlarau boruak kan tih te thil reng reng hi a formula hi a lo awm a, chu chu hei hi a ni. Seng luh hi a pawimawh lutuk, ngaihtuah kan ngaihtuah thil hi a pawimawh. I buaipui ang apiang khan i chhungkuaah Hna thawk zel anga nangmah hna thawk zel dawn. Chuvangin eng nge i tuh tih kha pawimawh ta a ni. Rau tak a awm tum pawh a ngai lo. Kan buaipui thil kan seng luh hi a pawimawh a ni. Marka bung 13 chang 31 ah lei leh van a ral anga ka thu erawh a ral lovang a ti. Zaninah hian maw heta a rawn sawi awmzia chu a Bible a chhui a kan han chhui chuan Temple atangin an chhuak a, eh temple a lian lutuk a, bang kha a lian lutuk a, tichuan zirtirte khan eh zirtirtu enteh a bang hi a van lian em em, Isua chhan dan hi ka duh lutuk, tih chim lo a lung in tiang reng reng hetah hian a awm lo vang, a la chim vek dawn. Chumi dawtah chiah Bible kan chhiar chuan harsatna leh tih duh dana hun hnuhnung leh hun tawp chungchang a rawn sawi a ni. Hun hnuhnung leh hun tawp a inang lo a ni. Hun hnuhnung leh hun tawp chungchang a rawn sawi ta. Chuan chutia a rawn sawi zawh veleh chuan hei hi a rawn sawi ta a ni, Lei leh van a ral anga, ka thu erawh a ral lo ang a ti. Zaninah hian i buaipui thil hi a la ral dawn. Isua i ngaihhlut thil hi la ral dawn. Lal Isua a kan buaipui thil hi zan khat thil thu a ral vek thei a ni. Kan in leh lo lian tak tak kan buaipui te hi maw zan khat thil thu a ral vek thei a ni. A vawikhat kan luhna pakhat in phei chu pui lutuk hi ni tawp mai a ni. Futsal khelhna tham motor te kha e an khalh peih lo. Kan fapa tan kan lei a hei a khalh peih si lo tiang kan dah mai mai. Mahse te u nau duh tak te u khang ang kha maw zan khat thil thu a ral vek dawn. Zalinah hian hei chiang ula ka duh. Isua i buaipui khan thih hnupia buaipui chhunzawm dawn lo che. Isua i thlan khan harsatna vawr tawpah a chelh dawn lo che. Nikum October ni sawmpangah ka nu boral. Chuta ka hmuh chian tak em em mai chu thihna a nat zia hi ka hria. Mahse thihna ka hnaih pawhin Isuan min zui. Hallelujah! Miin thihna nat zia an sawi mahse kei chuan ka sawi chu kha thihna ah khan Pathian thlamuana mak kha ka dawng tlat a ni. Chu chu ka nunah hian ka hriat chian tak chu lei leh van a ral anga ka thu erawh ral lovang. He misual mi tling lo mi fel lo hian a phak ang tawkin Pathian thu a buaipui a, Isua a buaipui ve thin. A tih theih loh tawpah a buaipui Pathian thu chuan a chelh a, hnehna a chanpui thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian unau duh tak te u, in buaipui thil hi la ral dawn. In ngaihven thil hi la ral dawn, Isua i thlan hi la ral dawn. Mahse maw, channa ruamah, harsatna ruamah, manganna ruamah Pathian thu kan buaipui ve tlat a, Isua kan chelh ve tlat a nih chuan kan tih theih loh a thlen chinah kha kan buaipui thil khan min buaipui let ang a, hnehna min chanpui ang. Lei leh van a ral ang a, ka thu erawh a ral lo vang. Zaninah hian Pathian thu nung khawpin buaipui ila, Pathian thu hi i atchilh nawn leh teh ang u. Lalpana thu kan sawi te, kan za tan mah min sawmsak rawh se. Tawngtaina hun kan hmang ang e. Hallelujah Amen Lalpa kan fak che chawimawina kan hlan che. Zaninah hian Lalpa kan lawm em em a ni Thlarauvin nangman min awmpui a ni tih kan hria a. He crusade bul tanna hi Thlarauvin mul min tanpui a, a tawp pawh min kharsak dawn a ni tih kan hriat avangin kan lawm e. Tununah hian Lalpa min hmangaihtu Aw khawvel hi a ral ang rei lo te'n a ral ang. Chhandamtu avanga lei ram kan pel tawh ang. Hallelujah! Krista hmaitu ten Lal ropuina an chang ang. Zaninah hian Lalpa nangmah aia buaipui leh i thu aia buaipui kan neih apiang mai min paihthlak sak ang che. Zaninah hian Lalpa a tharin nangmah buaipui nawn leh che kan duh. A tharin nangmah a chil nawn leh che kan duh. He crusade zankhatnaah hian Lalpa nangmah lo ropui ang che. Hallelujah Amen Lalpa chawimawina lo chang la, ropuina lo chang rawh. Unau duhtak te u zaninah hian kan thinlung sual bawlhhlawh hnu hi Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa temple ah Lal Isua Krista zarah tih danglam a ni tawh a. Zainah hian i nihna chu nangmah kha Pathian in Pathian temple i ni. Pathian in Pathian temple i ni. Thlarau Thianghlim chuan nangmah kha luah khah che duh a. I pumin neih che duh a, i pumin khawih che duh a ni. Zaninah hian Lalpa min hmangaihtu min khawih har nawn leh la, min khawih danglam nawn leh ang che. Unau duhtak te u, zaninah hian kan ngaihtuahna te Lalpa lamah hipin awm sela. Khawvel hi a la ral dawn ni aw unau duhtak te u. Khawvel hi a la tawp dawn. Isua tel lovin khawvel hi i hmang ngam lo va. Isua tel lovin khawvel hi i chhuahsan ngam lo a nih chuan zanin kan crusade tan zanah hian Lal Isua lo buaipui law law turin Isua hming ka sawm che a ni. Hallelujah kan rilru leh ngaihtuahna te Lalpa lamah hip in awm leh rawh se. Lalpa zaninah hian chawimawina kan hlan che, ropuina kan hlan a che. Khawngaih kan zavaiin ding ila tawngtai rualna in nei lawk teh ang. Hei kan tawngtai rual dawn anga theih tawpin Lalpa i thu buaipui chhunzawm leh tur te, i thu nung chuan min thiat rawh, Lalpa i thu nung chuan min ti danglam rawh tiin Pathian hnenah inhlanin tawngtai rualna tunah kan zavaiin lo nei ang u le, tawngtai rual ang u le. Hallelujah Amen Lalpa kan fak che a, kan chawimawi che a. I hming chu fakin awm rawh se. Chawimawina kan hlan che a, ropuina kan hlan che a ni. Lalpa kan thinlung sual bawlhhlawh nu i temple ah chantir la, a chhungah hian aw Lalpa chatuan in lo cheng ang che. I awmna chu Lalpa, i awmna chu chatuan lawmna a chang thin. Aw vawikhat tal Lalpa in hmu ila, vawikhat tal nang hmu ila. Khawvel mawina zawng ai pawhin Lalpa a let za in i mawi zawk. Zaninah hian Lalpa nangman khawngaih takin thlarauin min khawih danglam zel rawh. Thlarauin kan hnena inpuang a thu sawi zel ang che. Aw Thlarau Thianghlim lo kal la kan tha ti chak ang che. Hallelujah Amen. Thlarau Thianghlim nangmah rawn inpuang chhunzawm leh. Hallelujah Amen Aw hlip kiang rawh ka sual na hi ka thlarau chhan him ang che ka ning tawh e thimawm chu lo eng rawh van eng ropui Hallelujah Amen Lalpa zalila hi min khawih leh ang che Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa chawi Hallelujah Amen Lalpa chawi mawina kan hlan a che. Hallelujah tawi tein Pathian kan fak lawk dawn a ni. Ka thinlung sual bawlhhlawh hnu temple ah chan thil a tiin Pathian thinlung leh ti tak zetin in hawng ang aw. Zan khatna atang hian Lalpa thlarau chuan kan nun min kal tlang rawh se. Kan nunah thlarau thianghlim chuan hna thawk rawh se. Thlarau Thianghlim chuan min khawih rawh se. Hallelujah. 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 Ka thinlung sual bawlhhlawh hnu Pathian fak ang i temple a chan tila a chhungah hian aw ka lal chatuan in lo cheng Hallelujah lo cheng ang che i awmna chu i awmna chu Hallelujah i awmna i awmna chu i awmna chatuan lawmna chang thin Hallelujah na chang thin i awmna chu i awmna chu i awmna Hallelujah chatuan lawmna chang thin Amen Hallelujah cha Aw voi khat tal in hmui la Voi khat in hmui la ui Voi khat tal nang hmui la Hallelujah nang hmui khawvel mawina zawng ai pawh Amen Hallelujah Zawng ai pawh a len zai ni mawi zawk Hallelujah I maw ka in pe ang ka in pe ang Hallelujah ka in pe ka in pe ang in pe nangmah nen cheng sa tur Amen Hallelujah cheng sa Tur ka in pe ang ka in pe Hallelujah ka in pe ang nangmah nen Amen Hallelujah cheng sa Aw hlip kiang rawh ka sual na hi Aw hlip kiang ka sual na hi ka sual na Ka thlarau chhanhim ang che. Hallelujah. Chhanhim ang ka ning tawh e thim awm chu to thim awm chu. Hallelujah. Lo leng rawh van eng ropui van eng ropui. I lo en chuan, i lo en chuan, hallelujah. I lo en, i lo en chuan, hallelujah. Ka thinlung a lawm in a khat. Amen, hallelujah. I lo en chuan, i lo en chuan, hallelujah. Ka thinlung a lawm in a khat. Amen. Hallelujah. Aw hlip kiang rawh ka sual nei. Ka sual nei. Thlarau Thianghlim chuan min khawih rawh se. Chhan him ang che. Ka ding tawh e thim awm chu. Hallelujah. Thim a awm. Lo leng rawh van eng ropui. Van eng ropui. chuan ka thinlung lawmin a khat. Hallelujah Amen. I lo en chuan Amen Hallelujah I lo en ka thinlung lawmin a khat. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lalpa kan lawm e. Thlarau Thianghlim lo zalen zel rawh. Isua hmingin Thlarau Thianghlim chuan khawih cheu rawh se. Isua hmingin Thlarau Thianghlim chuan khawih cheu rawh se. Isua hmingin Isua hmingin lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlimin a khawih cheu tih te ka hria. Thlarau Thianghlim hi a inpe a ni unau duh tak te u. He kohhran hi kan thinlung a inhawn phawt chuan Thlarau Thianghlim chu a inring tawh a ni. Hallelujah! Min khawih zel rawh se. Min khawih zel rawh se. Hallelujah amen. Natna te pawh Isua min kan do dal e. Natna te pawh Isua min kan do dal e. Isua min natna te u thu kan pe cheu. Hallelujah amen. Natna nei kan awm anih chuan kan na lai kha khawngaih takin in dawm ang u le. Natna nei kan awm anih chuan kan na lai lo dawm ang. Mai mi chhing zel ila. Isua hmingin tunah hian natna awm zawng zawng kan ha ve. Ru lam tha lo te, mit lam tha lo te, kawng tha lo te, pum lam tha lo te, ke lam tha lo zawng zawng. Isua hmingin natna deuh kan hau cheu a. Isua mi damna lo thleng rawh se. Isua mi thlarau dil chuan khawih cheu rawh se. Isua mi damna lo thleng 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 rawh se. Natna te Isua mi kan hav a ni. Natna te u Pathian atanga chhuak in ni lo. Isua mingin natna ka do dal a ni. Phuarna zawng zawng Isua ming kan phel e. Phuarna zawng zawng Isua ming kan phel e. Phuarna zawng zawng Isua ming kan phel e. Hallelujah Amen. Tun hunah hian khawngaih takin kan la mei mi chhing vek anga. Kan natna dam kan awm anih chuan ban phar lawk ang le. An check ila kan natna dam kan awm anih chuan check rawh le i natna kha. Hallelujah ban phar ang aw tumah in thlahrung lovin check ila. Hallelujah Lal Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hal Lalpan min ti dam ani. Hal Lalpa chu fakin awm rawh se. Hal Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. A tawk e. Lalpa, zaninah kan lawm a lawm thu kan sawi. Lalpa, nangman zantir atangin hnai thawk nghal a, i thaw zel dawn avang pawn kan lawm e. Thlarau Thianghlim Lal Isua rawn chawi mawi zel ang che. Zanina Lalpa, nangman min khawihna hi a tawpna ni lo se, a thari min khawih chhunzawm zel ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Kan hla hnunung a thu ila aw. Kan hla hnunung Pathian fak leh chawimawi nan kan hla hnunung atan khan kan nghak reng che kan lal ber Kristian hlabu number 453 na kha kan thlang ang e. Hruaitu kutah dah leh ang. Thu kan sawi a, hming chu fakin a rawh se. Hming chu chu. Hallelujah Amen.